Chuan maw an chhiat tawhnaah khan mi engzat nge kal i? Mi 11 kan kal, mipa paruk leh hmeichhia panga. Chuanin i maw eng ti tur deuha kal nge in nih kha khatah khan? A awmzia chu i khami kha Monday a ni ta maw? Chuan a kar hmasa te pawh khan free clinic neiin. Lawkin a ni kha engtin nge kha? Ni 25 a ni hi. May ni 25. Chuan a kar hmasa ber khan free clinic neiin Khawdungseiah leh Damdiaiah kan kal tawh maw? Chuan i kha kha Monday kha holiday lo nih ve bawk si vang khan i task force duty an awm a nih chu Lungsum leh New Vervek khulai Manipur border a nih vang khan tui vai khaw maw? Task force duty an awm kha free clinic zu neih hei free clinic te mai ang a riak a te ho bik a maw? An harsatna te tih vel. Ih an lo sawi ang te OPD card te pawh kan keng vek a mahse ah duty bik kha pahnih chauh an lo awm a book nghak kha pahnih chauh an lo awm ni lo in book nghak bik a kha maw chuang kha vang khan ti ta lo khan pumpui damdawi te eng eng emaw ni kan ken ho kha kan pe ta maw a hranpa chutiang in entir em em pawh chuan an awm ta lo a leh anmahni khan chutiang in harsatna an lo nei vak lo ve bawk a ti mai ang mahse an riah dan te an riahna hmun te tikhan kan zu en a kan thu reng phawt a duty te bulah khan maw. Khami task force te vel khatiang te vel tanpui tur leh pui tura kal kha in ni ber a ni maw? Aw, a nia chuan hei a vau ka mak kha a nuam tih kan hre sa ni dangah pawh kan kal fo avang khan chaw ei nghal ang u kan tia i arsa te kan keng a chuan chu task force ho pawh chu sa te pawh chu kan pe ve nualin ka hria a hei an lo pe tih ka hria mahse a zat ang kha chu ka va hre lo maw a chan sa khan an pe nual. Lawkin i maw a hmun kha khawi lai tang nge kha? Tuivai, Khumaw, New Vervek atang khuan Sakawrdai thlen hma chiah New Vervek atang khuan a peng Tipai Muk Road ah khuan. Khami ni Monday kha ni 25 May chu ni ta maw? Chuan dar 11 bawr velah hian kan chhuak a insiam neuh neuh te nen khan chuan a hmun kha dar 12 dar khat rik dawnah kan thleng thla anih chu. Chuan kan thleng thla kha chu task force ho bulah te chuan kan han awm ren rawn phawt a chuan I an duty buk leh khami lui kha inzawm ang deuh a ni tawh ta, chutianga hei hmun hrang a ni tawh lo maw? Chuan tikhan a vau kam a thlang deuh lawkah khan kan awm ta. Chuan mipa ho kha chuan eirawng khan bawl nghal char char a, chuan hmeichhe lam kha chu a lui hrim hrim a khu i ke a dai kai thei a nia, a ral lehlam a kha a chhuk lo hrim hrim a nih chu a pangai a khu maw? Kan hmuh leh kan hriat chinah chuan chuan a thuk lo hei kan ngal chen velah khan tikhan va hla vak loah khan kan thu a tikhan kan awm kan awm a mahse amah nawrai bik hi chu tui a lo hleuh thiam a keimahni a kal ho chuan a nawrai bik a kha chu a chhak deuhah hian ih hei tlem a li ve deuh hi lo awm a nih chu ama awm chen vel chu ni ve phak ang a dang ngaihtuah chuan a thuk ve pawl lai a nih chu maw chulai chu tah chuan ka hleuh thiam a chin a te a han hleuh a tikhan kan koh leh thin a. Lo kal rawh kan tia chuan mahse hei amah kha a hleuh thiam tih kha kan han hriat chho vang khan chutiang lutukin kan ngaihtuah chuang lo nih chu ngaihtuah lo khan tiawmzia chu keini a thiam lo ai kha chuan amah kha ngaihtuah awm loh daih zawk ta a lan danah kha chuan chuan a hnu khan ih chu kan thian te aw a va kal hrang tih a innghat chuang lo va maw a chak lawk lai te kha nia chutiang a hrang lutuk pawh han ni chuang lo chuan a han hleuh a kan en a nih chu hei. Keini thiam loh kha chuan hmuhnawm kan tia ih hmeichhe tui hleuh te hi chu chuan a hnu khan ih chu midang ho zawng chu ral leh lamah khan an phei a keimah chiah hi ka phei lo a maw a chhan chu ka dai ve ngam lo vang khan ka awmna ngaiah kha ka kawhna hmun lungpui bul velah khan ka la hre char char a midang ho khan phei vek ta a nih chu ral leh lamah khan chuan an va phei kha a then khan chakawk ten la a tuivai hrim hrim hi chu ka sawi tawh ang khan a hma pawh kan lo kal ngun lutuk tawh ta chakawk awmna lai te khan hriat avang khan an va la a ti khan an awm hlawm a mipa ho chu an lo let leh vek tawh tah chuan maw eirawng bawl lai an nih hrim hrim avang hei va va dai kai ve hrim hrim kha an kal an va phei mai mai ni chu chuan eirawng khan bawl leh vek tawh tah chuan a nawrai pawh chu lo phei a saw lamah chuan mipa li an la awm a nih chu ral leh lamah chuan maw chuan ih kha kha Nawrai kha rawn phei a ka bulah khan ih ka slipper sen chu mini chuan a sen ka bun ta maw ka slipper sen kha ka lo bun lawk teh ang khilaiah khian nachina chu a han hleuh nah khan a slipper a lo han theih thin a maw chuan ka han la dawn aw tia han la rawh ka tia a han la kha chu. I a ral lehlamah chuan lo va phei ve leh daih tho nih chu midang ho chakawk laknaah chuan. Chuan tiang ka va hawi phei reng a, an awm a tikhang hei ka en ve satliah tawp khang kha chu. Chuan a hnu khan i keimah awmna lam side a ka awmna chen ang vel tho ah hian saw lam a piah lam side ah khan tuiah tho khan a rawn phei ve ta nih chu maw. Chuan i thu mu deuh pah hian i ka slipper a bun chu min rawn hmuh a chen chu. Chuan ama ta a han lak a kha a ban tawn tawn ah hian a rawn rawl a nih chu maw. Hei i slipper hi ka bun a nia a tia. I khatia i hmuh lai khan tui chhungah a awm tawh a. Aw, kan awm ve ve. Aw, chuan i inau tawn ta. Aw, a hla vak lo ve ve ra enge a khawmaw enge kha a vau kam atanga i tuia kan va awmna chen ah kha in ang tawk vel ang a side ve ve ah khan maw. Lo ange umm helai hi vau kam chu ni nghal ta maw ti hian ania hei tui hi thuk loh zia chu hei heti vek hi ni ta kan ngal rek chuan kei chu hei helai lungpui hetah hian ka thu ta. Chuan Nawrai chu saw lai vel angah sawn a awm saw saw ral lehlam a ni ta a, chuan ih ka kau a tiang vel khan kan awm a, chuan kei kha phone camera lah khan ka phei a, chuan khu khu lai khu suar chu ih dak hlim hmel khu khu ti khan khutah khuan a in len thla a a len thla a, chuan. Khulai vel khu ni deuh mai khulai zawn khu mi pahnih awmna helai velah ka slipper chu an chhar ta khutah khuan maw ka zu hmuhna tanna tak chu khi vel chu a ni aw khimi lung bul te pawh khi umm a han kal a amahin a han kal hetia a lan ai hian a hla vek a nia heng zawng zawng hi khilai lungli te khi a thuk tawp ta a lo han chho a chang leh khan kan ko leh thin a tiang vel chu a ni deuh tlangpui mai. Ih tichuan a rawn tia chu ka slipper te a slipper a dah dan te chu min rawn hmuh a kan nui deuh a nih chu. Chuan a hnu khan lo phei rawh i dawi lutuk tui hleuh ka zirtir ang che tia a ka ngam lo ka che rawn ni luh phei rawh te tia hei fiam thu khan min rawn ti nih chu maw. Chuan ih suar chumi thlangah chuan suar kha a awm nghal tawh ta a ni. Chumi thlang lawkah chuan a ni tawh a. Ih suar a awm a chuan suar kha hei li ang hian a chhunzawm nghal ta. Chuan a thlang leh lawk kha chu ih sangha man ka ti mai ih a awm ve mipa dang panga hi an awm a maw. Chungte pawh chuan hei an mal chen hian an dai leh tho chulai a li lai te chauh chu thuk ang a nih chu tlak theihna tur ang deuh chuan maw. Chuan chu chu suari suari thleng dawn a nia rawn phei rawh ka tia ka a nui vur vur a nih chu hei keini chu he ka koh peih lutuk avang khan engah vak khan a ngai lo ve deuh bawk a ka koh kual chhen bawk sia ih chuan khami Um ka lo phei dawn a tia an nui vur vur khami kei khan gypsy ah ka phone kha ka va la ta maw thla khan la ve re re teh ang thla hi ka la la miah lo ka tia. Chuan a nui khatia rawn kal mai tura i rin kha i va kal san san ta. Aw chuan khami phone na thla ka la kha chu vau kam ami te kha ka phone ka pe a chuan thla min lak sak ta. Ka thutna ah chuan kurkure te tih vel lace te kha ka dah sa hrim hrim a lungpui chungah khan maw ka thutna bulah chuan chuan lungpui chungah khan ka han thu chho a kurkure taka chu ka han ei a a thlang lam kha ka zu hawi hei chuan thlang lam hawi pah khan ka ei ka zu thu kha mi pakhat khuta kawm thlang lama mipa panga vel awm khan ka slipper ang deuh an vawm chhuak hi ka zu hmu zuai a nih chu chuan hei ka slipper a mawni le tih ka rilrua awm lai tak khan a khing lehlam an vawm chhuak kha ka hmu zawm ta nghal sia. Chuan keimah kha ka au buai nghal ta tawp a nih chu. A hma lawka chu minute nga pawh a ral hman lo hian ka hria tuna ka inngaihtuah let dan hi chuan maw khami laia ka slipper a bun min rawn hmuh phut a an chhar ka hmuh khan keimah kha hei ka danglam nghal pawp ta ka buai vek a chuan ka au nghal che chul a kan pu kha ka ko nghal ta ih Sarnawrai awm lo va nia ka tia eng nge awmzia a tia khu ka slipper khutah khuan an chhar daih ka slipper a bun reng a tuna kan inbiak pawh khan sawlaia kan inbiak khan ka tia tikhan ka au buai ta nghal a maw chuan kan thiannu ral lehlam a mi chakawk la kha ih chakawk la ve lo pakhat a awm a nih chu vau kam a thu ve tho hi mahse ani chuan ko pang lam a hawi ta maw chuan chu chu ka va ko nghal a khawnge nawrai kha ka tia Ka hre nang in inbe reng a ni lawm ni te a awm lo khawnge ka tia chuan awm thlang lama sangha man ho sangha man ho ka ti tawh mai kha sangha man an ni ber khan ka hre deuh bawk sia ih chung ho chuan ih a zu ko ta amah khan a hnaih zawk a nih chu a awmna lam atang khan maw chuan kan thiannu kha in lo hmu em a tia chuan mipa kha maw an lo ti phawt a maw ih tui a rawn hleuh thla a suarah te khan a hman thiam em em kan lo tia. Keini pawh bawm vawm tum kan nia kan lo nghak alawm, kan lo en reng a an tia chu chu. An ni chuan maw hleuh thla leh ti ai miah lo angin hmutute chuan an sawi. Hei rawn in hleuh thla ang khan maw a van thiam em em kan lo ti a an tia maw mipa maw kan lo tih bawk ve si avang khan ral atang khan ih. Hei a che tla chhang thiam pangai tur an lo ngai a maw? A tirah pawh chuan a sirah khan a chhuak aniang an lo ti phawt, a tla ang an lo hre lo hrim hrim a maw? Chuan a sir ko pang lam te chu kan kalpui mipa te khan han tlan lut nghal zung zung a maw? Mahse, keini chuan amah kan hriat avang khan a chhuah theih ngaihna kha a awm tawh lo ta, han en reng reng khan kha vang khan kan ring tawh chuang lo va, chuan ih a thei thei khan lut nghal a, mahse tui thiam pangai tak lo tan kha chuan ih a vir vut vut a tian hei ka sawi thiam lo, a video ka lo thawn che hmuh ang deuh kha a ni mai, a vir vut vut avang khan hei han risk luh tawp chi kha a ni lo a, mahse a sir velah te khan a lo chhuak ve palh thei, hei a chhuak tih ah a lo len phei thei tih ang khan a sir khan dap kual nghal zung zung a maw? Khan hriat hnu khan maw buk lamah khan tikhan ka ih tute nge han tlan chho tak lai chu ka hre tawh lo va. I buk a awm te khan han hrilh a, chuan lungsum a mi a hming ka hre lova maw? Chu chu kum upa tawh lampang pa hi nia a rawn chhuk tel a, ani hi tui a lut thiam a an tia, an lut a, a tawp kha zu thleng hlei thei lo a ni. Mahse a theih tawp khan vawi eng emaw zat chu lut tih chu ka hria a, mahse hei tlem han chi ai deuh tawh vang khan khatiang thlap thlap kha chuan kan lo hre chiang tawh lo deuh a. I a lut a mahse amah a kum lo tam ve deuh tawh si nen khan a thaw te kha hei hah ang deuh khan a rawn chhuak thin a nih chu a tawpah khan e ka pu i tih theih tawk i ti tawh ti tawh hrih lo mai rawh kha an ti ta maw amah pawh khan tlem in ka lo infit tawh lo deuh a ni a zia lo hle mai kha tia mahse a zu bei ngawrh viau tih chu ka hria vawi eng emaw zat chu lut amah pawh ka maw khami ka pu a kan han beidawng ti tawh mai ang i ka pu zawh ah khan a eng pawh ni se kan tia. I new vel vek zawk hi i phone hmasa phawt ang u khan ti ta maw? An khata awm khan yma president ka a niin ka hria a, ka hre chiang chiah lo va maw? I yma nihna nei chu ni. Khami khan kan phone phawt ang e a tia an VC te kha new vel vek kha han phone nghal a maw? Chuan tui hleuh thiam chin chiah rawn kal se khawtlangah la sawi pung lo ula an tia pick up in rang thei ang berin rawn chhuk thla nghal rawh un tian rawn chhuk thla nghal ta new vel vek atanga tui hleuh thiam kha maw? Mahse, tiangah hi chuan hei ti mai ang, a kal ten han hmu a, khatiang neuh neuhah khan thil kha eng nge a eng lo reng theih tawh lo vang khan keimahni lam pawh khan kan pu te ho khan khi lam sakawr dai te kha an han phone ta maw? Yma lam te ti khan an rawn thleng thla a, e an tam chak khawp mai. Tam chak tak an ni tawp khami zan pawh khan maw an riak lut hnem lutuk a thiam zawng zawng. Dar thum vel chiah chiah khan hmuh angin an sawi a maw? Chu an rawn thlen thlak hlim phei kha chuan Sakawr Dai yma hruaitu lam te pawh khan e lungai suh u ih kan han chang anga thim hmain hmuh ngei kan tum dawn nia an tia ver vek te lungsum te ho nen khan maw a awm awm khan ih chumi lai chuan kan staff ho hi ih pick up trip khatin an rawn thleng ve tawh bawk a nih chumi pa awm ang ang leh a rem chang chang hei rawn kal rem chang ang a khan rawn thleng hmasa pawl khan awm bawk a nih chu chuan tikhan A thei thei khan an hei an ti nghal luih luih a ti mai ang, pum te khan an inkar kual a, mauin an hawlh bawk a maw ti khan an bei ta chuan zanah khan chu riah luh ngai ang khan a awm tak si vang khan ih selected deuh hlek a an tih pawh khan an select thei em em lo niin ka hria, kalkawnga hmeichhe bik min haw tir pawh khan kan tawk nual a kal tur kha maw an inchip thla ruih ruih a. Keini chu chim thet thet ah min chhaw chhoh tir hmeichhia zawng ah kha. Chuan Aizawl ah in lo tlang lo ami? Aw tlang lo Sakawrdai ah. Hetah a nu lam kha ngaihtuah kha ngai ve bawk sia. A chhan chu maw Nora hi thian kawm thiam lutuk a nia, hei nui sen sen ang chi leh ih amah a ziak hrim hrim a hi maw. Hei keini pawh inrual khat ang chu ni tho mai la, ih kan va duat zawk ang atang chi hi a ziak chu. A nun a duat em avang hian amah hi Ih hmeichhe no ve deuh hi nia. Hei tu pawh hian duat deuh hlek hian kan nih amah hi chu kan deal hrim hrim. Amah te hi maw a hei a hmel te hi lo tha reuh bawk sia hei vang hian ih cute deuh na ka sawi hian lo hei ni deuh kek ang hian a awm a maw amah hi. A awmzia chu a rawn awm chhoh hlim kha chuan keimah nen hian maw class 10 2007 leh 8 ah Helen Lowry hostel ah kan awm dun thin ta kan in classmate a maw. Chuta changa inhre tawh chu kan nia mahse tikhan zirna vang ten kan awm eng nge inkawm reng loh kha a lo awm chho tawh ta. Mahse tun chuma a nu lo awm dawn hian a nu nia ka hriat avang khan keimah hian ka zu be lem aw. I nu mi Sakawrdai lo awm tur hi kei pawh ka awm ve sin ka zu tia. E Sakawrdai khua te rawn awm mahni e. Ai ni lo ve Aizawl khua tho mahse Sakawrdai hnathawk in ka awm ve tho aw. A nu te nen hian kan thawk ho tihna a nih chu. Chuan kha kha an rawn awm chho ta, an rawn awm chho hlim chuan thian pawh kha la nei vak bik lo hei keimah kha ka ni ve deuh chawt a nih chu. Chuan mahse tun hnai khan Aizawl ka chhuk lawk a, Chumi lai chuan hei amah a nun kha a lo inthlak lutuk, a lo inthlak ka tih awmzia chu nuam a lo ti tawh lutuk a tikhan thian hrang hrang a lo nei a. Hei hlim deuh khan amah khan hun kha a hmang hrim hrim, tungkar hnih khat chho vel hrim hrim a, a hmain a hlim lo ka tihna ni loin hei a hma chuan la mikhual deuh ve ang khan a awm ta maw. Chuan mahse hei hlim nuam ti deuh hian a hun kha a hmang a, ih a hma zan chu kan kal hma zan te pawn ar te kan puah lawk a khatia kan awm pawh khan ih thil ho te a phone password te min hrilh a nih chu maw. Chuan mahse keimah khan chiam thu tih tak khan ka password bak ka hre reng thei lo chu midang password ka hre thei lo ka hre dawn chuang lo te kha ka lo tih sak a maw ka lo hre lo reng bawk a a tuk a hawn an ngaih leh khan ka lo theihnghilh hman reng bawk a. Chutiang vel deuh neuh neuh chu amah khan a nei ve chuan keimah hrim hrim hian maw hei thlami ni khan amah kha tun hnu ka inngaihtuah let pawn ih hlim lo deuh a siam ang hian ka inngai a nih chu a chhan chu ka ngaihtuah tlat a a kalna apiangah khan ka ko kual a maw kal suh a nal a nia lo let rawh a thuk palh ang lo kal rawh tikhan hei ka ko kual kawi char char a nih chu a boral hma thleng khan ka ko kual i kal chhan nal a ni lo he hlui he lui hi i hmelhriat loh te ka tia maw tikhan ka ko kual char char midang pawn an ni tho ih han kal tawh suh hei han kal suh tih ang reng khan ang ko an ko ve tho mahse hei kal tih ah khan han kal hla ni lo ta amah hrim hrim a a lo hleuh thiam ve sawi sawi avang khan eng nge keimahni ah khan eng nge kha lai taka mawlh tu awm ang kha chu ka hre lo kan ko kan ko ringawt mai ni kha mini khan maw thil hrang hrang han ngaihtuah thil thleng hrang hrang han ngaihtuah khan e a lo in hre lo ka mawni aw a nih loh pawn a lo in ih eng nge hmakhua deuh a mawni le aw tih theih rum rum han ngaihbel theih tur ang chi ang kha a awm ve thei ngawt ang in tan pawn a nih chu kan va ti lo a mahse ngaihbel theih hi a awm ve thin a tih Aw ni e nia kal lam kan hlim lutuk te kha ih haw lam kan hlim lo ta mai ang a tia hei kal lama kan han sawi neuh neuh ang ti han ngaihtuah let te khan maw Monday a ni ta tiraw chuan Tuesday tu kan hmu a aw Tuesday zing dar thumangah khan an hmu ta chuan Aizawl kan rawn chhuk thla nghal a chawhnuah khan kan rawn thlen veleh khan an zui nghal. A van ngeihthlak Pathian khan tawngtaina kha a chhang chiang tawp a, a ruang hmuh loh ber kha hlauhawm leh tawh si nih chu a tirah kha chuan mahse a tla lai tak te kan hmuh loh vang khan a ruang han hmuh khan hei rilru khan a thar leh bawk sia a lo tla ngei a ni maw tihna ang khan maw a danglam duh lutuk midangin an tawng te hi kan sawi thin a maw keimahni-na Khatianga han tawn ve chuan a mak duh khawp mai, a mak tih bak chuan ka sawi thiam lo, mumang hi la ang reng.